Hello, voin chu relax thewin thil thu tha deuh kalor khom ho hangai thalok ang o atop thling sonin angai nom veka a thalom em in lo ngai thla chhuak ve vek don nia kalau tung trai sak lokang je o I rem chan chuan I lo mai mi thing don nia phek then khat kha chu a har sa dewani tiro ma se han clear let te I paltlang ve zen ania exam har berti a an soi chin chu hring nun hi ani zona in anglo theuh pek kan nia chu shelovin midang channa copy sak ve mai thin an oma mitam tak an fil pha ta thin ani thil tha iti thei chung chu khoi huna po engti khuna po tu tan po thil tha chu te zel phot mero shilfia tumin I hun khoral su mi te hian an shat du zong chau an beng khon thin I chor chhuana in zir lo ma se nangmani zir phat chuan ra chia I chho angai lawang ol sam takatluk min phal sak lo la thinlungwi takaka wa vai min phal sak hik song che beise na thar min petu ni fo thin la lim taka hring nun ka man ve min phal sagang che cham ring mai thin la ya izun zam du ai sama ko thin hian du thu sam ka mulawa itil ve na hring nun thlak hlal na hian itil lo na khavel chu min huat tir thin ka thup zo don lo ka thinlung thon thu soi chhuak ka du hi ka soi chhuak ngam lawa shiala ka ti hi I shet ka lau le fo si hring nun hi chu thon thu bu ang mai ania bung then khat hi chu lungai na ni in bung then khat chu lim na ani bung dang le chu beise na ani chen ma se I hun ton mek bung si om na awanga beidonga I indom kun mai chuan a bung dot le a englim na le lom na nge lewin ziak don ti ishingai lawang beidong mai chin su phut let mia lo chung po a ana chang an shat awanga thil pek dun let ve hi anuam thin lak chau shata pek chho ve har sat le em si hi a thaber lo ngai sak na lan tir tu che chu ngai sak let vela pe tu che chu pek let chang nei vela ngai hlu tu che chu ngai hlu ve ang che I ngai sak na ngai tha ani fo chuan arang lamin in thiar fi hlimang che I beise asang tu langa ina tu lang khovela hian I beise angin engma athlen ringai su beise na hian natna akeng tel thin tuma beise sa ngai lo la ilaka an dan azir zelin I thinlung om zok ro se I in nga na ngei po in beidon na asyam sak thei cha shiala fim khur takin nun mangang che khovela zong mangai na ngei po in natna akeng tel si a mangai na wanga nat hlau viau tu khan ti nat ka shele si lo par moi na chau thlera bom turan nong te lo na ya akung chopa ti tluk ang mai kanita pom har sa tak kapoma pom ol sam tak kapom le thei si lo chhun eng aliama chel din rol loin zan thim chuan dai to ngai lo tur sak ming chu milam tir fowa van mi te po in an thei ngil to lo tur sak ming chu ke thei ngil rol ni hek lo dai lo ram ka dai hun pon I ming hi dai mol so se voi le khata mangai na par chwa tu mishing chu hlatla chengkol pon atum ram athleng ti sia ang che o aba sam chu katan dang lam bek riau na le shat the na riau ka ne ya ka mangai kha rose par tam tak zinga pon umma se ka shat lo ka in ring phal ngai lo ke chuan phur zo lo zun phur tu che hian ka phal lo cha izo tok bak phur tur che in ka phal hek lo che hei chau o I phur dun ze lang o ne ka tum le tlak tum ka tum lo ta
in she chang lawa ka hring nun chiar lai chu sani midang hring nun ka chiara ka chiar sen lo hring nun tur ani reng to don sia leilung ngai na chu danglamin van chum jing angin ichunga thlazar hun ala neyang chung huna chuan orol chu arum thin kha leilung ngai na zara kadam nge yang beidong lawa beseina ne na malam hun clear tlat tu te hian atopa ra chwa dom tak sum eng zat main alei phak lo nun limna an beise chhuak chok beseina nen inun khwa chu clear la beidong mai lewin tang fanang che har sat na le beidon na chau hi ita na ruat ani bik lo ti siang che I hun kal to te le inun lui kha ini na dik tak tilang tu ani lau inun man chun zum dan le I man mek dan zo kha ini na tilang tu chu ani e he kan hring nun man mek hi le khabu ang ani a achang chuan phek thara kan kai atul thin har sat na mang an na le lungai na te po kan tok fowang chung thil te awang chuan kan beidong mai tur ani bik lo ma chon thei tura kan ladam hi lom na chang she tur zop kan ni kan hring nuna thil lo thleng then khat te hi mal som na ani lain then khat ero hi chu kan inzir na tur atana lo thleng ani chu mi te ngai dana I buai lo chuan lo tlin na ra be ma saber I chuang kai ti na ani thil har saber mai chu I mit tui tlak zoi lai khani lovin mit tui la tur dang sham chunga I nui lui lai kha ani an buai lai chawa she chhuak thin tu te kha horeng reng su thim an kal laia khon var eng moi tak inisia I hlok pha I that pui pha viau don ani chuan min sel ro apoi lo ma ase I ka akwak satle awang ring hot chuan I mi shet na zong te bula min lo sel ve seksu ka hem mayang che kan fil wang le that pik wang po ni lo dil na chang kan shet wang po ni chuang hau lowin ni thar do tak chu mal som na fam kim nen aronin herle tamaya heng mal som na kan don te hi kan mu ni tin tur shim emoti abol thin tak thi na te om ve to lo na nan na ten mun an chan ve to lo na chuan lungai mi tui tak a om to lowanga mangai na adai to hek lowang chu mun thlen ma chuan shiom alo la thleng fo don sia I nen ka thlen ma chuan lalpa heng zung te ma chon thei tur hian chak na min pe ang che ole te khanin tun chung video atan chuanin kadu tok ri photanga thu tha deuh a midang ta na ngai khak nuam tur mi soi chat na lam ni lo te le enge mangai na lam the toite te ang chi mo khatia ang zia khau tha deuh mi shat atana indu ang chi te kha indu chuan min lo thon theyanga chuan sunday apiangin kadam chuanin ronti chhuwa vezel hi kalau tu manga harsat na te a om lo chuan tha intia angai nom intia in tangkai pui turte alo om ani chuan in lo comment anga in lo like ve theu don nia